FS 2022 Mizo YouTube channel kan lo nom le vek a cheu when ya chuan thu tak tak be chana an chan flight ti chu kan en ho le don ani amma sabera chuan hui palo langa khumatanga ron tho chia cocaine azua zu a inzui boka abula chuan Katrina Marquez lo langin ani nen yen zan lama hun an mangdu ani ti chuan anu pui lui dinai in ne anin bia afapa school kaldan tur chungchang anin bia hui pa chuan alo ho huna an soizom turin ada ta phone chu ti chuan Katrina tu thovin a in siama chuak zui ta ngala hui pa po chuan cocaine tle mati le nu chuan airport lam chu apan zom vele ngala ni khuwa chem em maya ama ero chu thlo zui tum tur chuanin midang ta chu atia co-pilot Kevin anen chuan in bele zuwa in thlawhna chu chak thiang bera tlantirin an thlok chuak zui ta ngalani ni khuwa chu chem em maya thlawhna po ain so in sa hle ani chutia rei tak an thlawhnu chuan ni khuwa chu lo zia ta hui pa chu mi puilama kalin avatong thlamuan ta bokani mi puite po an thlamuan pha hle a thei tu in tura chuan vodka apola ti chuan hui pa chu amu hil chun zom ta ngala leilama ve thung chuan nicole alo langa ani hi cocaine ngai ania a cocaine lak thin na wa phone a arin perule ta zau mai alang na pa chuan claim te ati turin tia a chan chu a tho chak em wang ani ti chuan in lama ho in awa thlen chuan in lu na pa lo oma a in lu na man peturin tia ma se nicole chuan kong khara khar khum ta maka kal ngala cocaine chu an in chiu zawa od ta ngala ni ti chuan thlawhna lam lo lang le a an tum alo hun to dona wangin Kevin a chuan ama thu chuan tuman tum veringot maya amai ro chu thlawhna chu control zo rol lovin leilama a birin a bir thlata vun mai ani thei to pan chu ave tak na nga ma seom zia nei lo hui pa chu alo hara a thian pa chu eng thila thlangi ti in a ha ngal bora Margaret ya kaulu ta thlawhna ero an la control thei ta chuang lovani thlawhna chu alet ling zong in a thlok ta vu mai le an vahan mang ang te lul em chuti lai chuan Katrina chu chungla ma lo han in so chho dot maya anu dewa chuan leirol pakhathi ahan tlathavele dot bokani ti chuan Katrina chuan theile theilovin chu no pang chu awachan chuaka seat belt a shen tir ta ngala hui pa chuan thei top chu in an herlet le a biak in tower chu an su che ngala ti chuan lei chu an nor ta sok mai ani hui pa lo har le chuan mi tu ti hret lo hin an lo hnu ka a thian pa Kevin a thi sen bonoya lo om chu a muruai roya Margaret po a muruai roi boka thi sen nen lo omin a ma chuan Katrina chu thi sen tam tak lovin a thiani ti hriat takin a lo let ngat boka a har chu le chuan Charlie a thian parinom tak chuan a lo bengala mitam tak achan him thu a hrila amai ro chu mi paruk thi in a thi zinga hian Katrina po atel thu a lo hrila chimi nu chuan a thian pa Harting Maze chuan lo bia in pon lama midian an hmuh thu a lo hrila chumi nu azia chu turin a vachuaka ta chuan Mark cancer na ve mek le Nicole tenen chuan anin hmu hova Mark a chuan lo tong thlamuan ve bokin amero chu hui paril ruwa ero alu mel lo le anu chuan Mark a chuan a kalsan ta hui pa chuan Nicole chu damdona tanga chuan huwa in huturin le address petur chuan atia chumi nu chuan hui pa chu damdona tang chuan an release a media pumpel nan damdo in hnung lama tang an chuak ruta apa farm lama ama in hun bang tur chuan a kalta zu zong chu alei bota veka ama chau chuna thungat maya anuwa chuan an thian pa in ron phone in atisen te sangai thu alo hrila chumi nu chuan aloyar tenen in huin aloyar chuan in atisen an te na atanga drugs an hmu thu a hril tamau mai
jail le a thlawhna license sial a chan thei thu alo hrila chu wang chuan engtina monita ka hmala ka ngai thu alo hril ani chu mi nu chuan hui pa chu nikoi li te na chuna vakala a in nei tu pa chu poisa pe in nikoi li chu a hruai chuak ta a ina ompui turin a hruai chuak ani chu mi nu chuan a lo yar te nen an thlawhna accident na hun an va thlo lia chu mi nuwa margareti te nen chuan an thian ti ta te sun na chuan an in hmuwa margareti chu a that le that lawa zota margareti chuan ma son chak thu le zoi ma son chovele zela in rin thu in a lo changa chu mi nu chuan a thian pa ke win ne na chuan vakal le in a thian pa chuan accident na a ril runa dam thei lo thu le a ke chu adam chu akal thei to lo thur thu lo shila anu pui chu Christian thattak ania tong trai tur chuan an som ta nga la tong trai na ta chu an mang ho ta ani ti chuan nikoli po chu hui pa chuanin rui lo ngai te counseling na hmuna hruain an pahnih nun an thuran maya hui paril ruero alu hmel lo hle chumi nu chuan apa gara sa chuan thlawhna te chi alo siam mol mola nikoi li chu abei sei ru deuh ni na lang amai ro chu nikoi li chuan alo chua san ta dei thunga hui pa chu a motora chuan chuangin a in tura chuan vodka tel lia anu pui lui dinai hne na vakalin amai ro chu anu pui lui le fa pa chuan lo mudu lovin police ka wan vawa a chuak le taringot me ni Charlie nen in hulein Charlie chuan alo hauna sangei mai anuwa rorel tu tema in lanin elen blocky hi an rorel tu ania chumi san chuan hui pa chu hotela ari angai tur thu an hrila achan chu en thlak an du wangani hui pa chu hotela chuan an data a fichan hon chuan alcohol omna reng chuan lo da bo veka khor tak chuan khuma ma chuan amutanga ta amai ro chu mu hil thei ho lo room kongkhar in hongria ria avakal nak chuan a room chu lo in lok lo ani ti amhuwa ava hon nak chuan fridge lo mulia ta chuan alcohol hi ria lo oma ai sum zo ngang lo vodka chu ban le ta pop mai tuk zinga chuan a thian ten vakal nak chuan alcohol buru pheng blet pheng phung hian va muwa hui pa chu bedroom a lo let ngat mai ani tingai na shek lo le a thian pa mai sa chuan ko ta ringot maya ani jon ko keinon porin hui pa chu tlem zong an pea pa ngai le ta ti chuan ro rel na ma chu na in lan ta a elani chuan an thlawhna tha chiang lo om thu le rei tak chungon thlak to lo thu a soya amai ro chu chu an accident chan bul ber ani ero aring lo le ti chuan kebina alcohol bur ni ruak an mu thu a soi boka tu ta nge ani an hriat lo thu an soya pilot ta ni le ni lo an chian lo thu a soya amai ro chu elani chuan nun na chanta Katrina i chu ani thei thu a soya achan chu Katrina i nun lui an chuina hian ko kein teng hial po alo ngai to thu an soya ni amai ro chu huipan Katrina i nun na chanta an pu mai tur chu adu lova ama chu ngol vei le ko kein ngol vei ani thu aron in puang ta piap mai ti chuan jail ta na ngai don ta ani jail a chuan prisoner ho chu achan sin te chu alo hrila thilpoi tak ati thu alo soya alo in puang mol mai ani an ngai hla tu kher mai anuwa thila lo ziak mala ama thala ka chuan an chung ko thalak lo tarin first anniversary an man na ta chu alo tara chumi nu chu na fa pa in aron kana afa pa nen hin relationship thattak an nei to ani afa pa chu na pa bula chuan an hlona accident dan chan chi na chui thu le chumi chan chi na si amek thu asoya apa bula chuan kim chang taka shil tur chuna nge na apa chuan lim takin na lo nui le ta ole top le ta kan channel te milo subscribe saka like le comment min pek sak turin ganon ngen chewa tuna tan chuan mang tha le vek ule